Kohhran hmeichhe inkhawmpui vawi 77 pasarihna kan lo thleng ta a, min hruaitu Lal ber kan Pathian chu fakin awm rawh se. Lalpa, nang chu chhuan zawng zawng chenah kan awmna i ni thin. Tlangte pian hmaa leilung leh khawvel i din hma pawh khan chatuan ata chatuan thleng pawhin nang chu Pathian i nei. Thiamthu chang khat lo chhiat zawm leh ila, Psalm 96 chang li, Lalpa chu a ropui a, nasa taka fak tur a ni si a, Pathian zawng zawng aia ṭih tur a ni. Lalpa na thu thianghlim kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hmaah ṭawngṭai na tur ang. Lalpa duh tak kan Pathian min hmangaihtu Zaninah i ropui zia kan hmu a, he inkhawmpui Dawrpui Pastor Bial Kohhran Hmeichhe Inkhawmpui vawi 77 pasarihna min hruai thleng a, Lalpa zaninah heti zawng hi kan bial chhunga Kohhran hmeichhia te, Kohhran hruaitu te, Lalpa min hruai khawm vangin hmasa berin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa i ropui a, keini hi ang kan fak tawk thiam lo che. Mahse zaninah hian Lalpa kan hnenah inpuan i duh zia A lo lang a, kan hnenah i awm a ni tih kan hria a, kan va lawm em? I hming thianghlim kan fak a Lalpa kan chawi mawi che. Zaninah hian kan inkhawm a bul atanga tawp thlengin min hruai la, Lalpa kan hun hman tur zawng zawngah nangin ropuina chang ang che. Lal Isua Krista hmingin chung chu kan dil e. Amen. Tunah chuan thupuan kan ngaithla ang a, Bial Kohhran Hmeichhe Secretary kan ko hmasa ang a, chumi zawhah chuan Tualchhung Kohhran Hmeichhe Secretary kan ko hmasa. Bial Kohhran Hmeichhe Inkhawmpui vawi 70 pasarihna hun hmang hmasa ber hmang tura Kohhran mipui lo kalkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hming chibai ka buk chu a. He hun min hruai thlengtu Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawi zaninah hian kan pastor te, kan bialpui pa te a tir atangin min rawn ruak tha em em a, an chungah pawh lawmthu kan han sawi hmasa ni sela. Tin, kan bial secretary senior erawh chu an kohhran lamah committee pawimawh a nih avangin zanin min han tel thei lo va, naktuk atang chuan an rawn tel thei dawn a. Tin, kan inkhawmpui chhung zawng hian taima takin kan tum theuh ila tih kha kan inngenna ni sela chuan kan program tlangpui kan puang ang e. Kan inkhawmpui hi ni sarih atanga ni kua, February 2025, kan inkhawmpuina hun hi Zarkawt Kohhran biakin a ni a. Kan thupui tur hi Innunna chu enge ni? Jacob-a bungli chang 14 a ni a, kan thlarau lam thupui sei put tur. Kan Vice Chairman hi Pi Lalrinpuii Sarawleng Kohhran a ni a, kan Secretary hi Pi Lalthatimi Dawrpui Kohhran a ni a, kan Assistant Secretary hi Pi VL Lili Chamveli Zarkawt Kohhran a ni a, Treasurer hi Pi Vanlalthlamuani Dawrpui Kohhran a ni a. Tin, kan Finance kan Finance Secretary hi Pi Chhuanmawii Sarun Veng Kohhran te an ni. Tin, thil pakhat kan zep lawk anga program tih hmain vawiin ni khan hun pawimawh deuh mai Chanmar bial Kohhran hmeichhia ten an Golden Jubilee an kum sawmngana an lawm a, tah chuan ngai pawimawh deuhin min hringtu Pastor bial Dawrpui Kohhran te tiin min rawn sawm a. Tah chuan kan bial aiawhin kan Vice Chairman Pi Lalrinpuii leh kan Treasurer Pi Vanlalthlamuani te an va tel ve a ni tih kha kan sawi hmasa a ni e. Chuan zanina min hruaitu tur min hruaitu hi Pi C Lalneithangi kan Chairman a ni a, zanina min ṭansaktu tur hi Pi Lalthlamuani te i Dawrpui Kohhran a ni a. Tin, naktuk lam program. Zan zaninah hian palai lawm leh report kan ngaithla ang a. Tak tak pathum kan ni a, Zarkawt Kohhran Zaipawlpui te, Dawrpui leh Assam Rifles Kohhran Hmeichhe Zaipawl te, Saron Veng Kohhran Hmeichhe Zaipawl te programme min rawn tih hlawhtling sak dawn a lawmawm kan ti hle a ni. Tin, a pu lam ber kan kuang nge Niriat a lo ni a, naktukah hian zinga sawmah helai hmunah inkhawmna kan nei dawn a, kha kha thu zir inkhawm kan tih ang chi kha a ni a, kan hruaitu tur hi. Hetiang hian han hmu dawn ta ila tha awm e. Ka tunah hian hmasain Dawrpui Pastor Bial Kohhran Hmeichhia Committee te han ding phawt teh ula in ding reng mai dawn a ni nang ni sawi hmasa a. Kohhran Hmeichhe Committee member te kha ding ula chuan kan ex official te Pastor leh Upa Doctor Caesar Zawriana Bial Chairman pawh lo ding phawt sela. Tin, pahnihnaah chuan kan upa te kan minister helaia awm chauh te hi lo ding leh phawt ula. Tichuan, Dawrpui Kohhran atanga lo kal zawng zawng te kan ding leh ule. Tichuan, zan vaiin chibai ka buk cheu a, in vaiin zaninah hian he Dawrpui Pastor Bial Kohhran Hmeichhe Inkhawmpui vawi 77 naah hian kan lo lawm a che u, Lalpan malsawm cheu rawh se. Thu lang ule. Hmasain zaninah hian he Dawrpui Pastor Bial Kohhran Hmeichhe Khawmpui vawi 77 na thantu dinhmun kan luah hi I a ropui ka ti a, ka lawm a, mahse i ka insit a, i ka zam bawk a, i kohhran hmeichhia kan keimahni kohhran kan committee khan tantu an han sawi dan dan a, i an han zawt kual a, kei i tan tawh em an ti a, tan tawh ang ka tia, chuan a chiang lo em mai, i hun a nih kha an tia min puh tha ta a ni. Hei hi ka huphurh ve em em tik ni ah ka chuan bial inkhawm ah hian ka tan hun hi lo thleng a tih te hi ka ngaihtuah a ni. Ih hmanzan ka mut nak phei chuan ah ka tehkhin chu ih a a in ti lo in ti viau mai thei a. Hei Isuan ka pa he nu hian pe lul rawh se mahse keimah a thukin nangmah thu thu ni zawk rawh se tih te kha ka ngaihtuah a ni chu. Ih ka tehkhin chu kei te chu Tlai i kohhran hma ka din mai. Lal Isua erawh chuan i kraws leh a thi turin, tih duh dah tin reng tuar turin i khen in tiang ang kha a hmachhawn tur a ni a. Kei erawh chuan helaia mipui hmaa i zak taka rawn awm teh khan mai a, i chu chu i kan compare chu lehlamah chuan ka zak ang reng a ni. Mahse ka hreh zia ka sawi nan ih chu chu kan hmel sawi a nih chu. Ih chungah chuan eh ka zam em em thin a, tin ah ka thian te hnenah awi ka awi hi chhe si a, ka tawng in hre thei lo ang a, chuvang chuan kei te chu tih loh tur kan tih dawn chuan han hma mai ila. Ka thiante khan ka rawn buaipui dan an awi dawn chiang lo hian ka that ang ngawi mai mai a, a chutih lain a nupa te khan kohhran mai chiah khan an inthen a, leader ah min han ti a, ka ngawi leh mai mai ni awi ka awi hi chhe sia tumah ka kai hruai thei vang ih kan tiah hian chhuan hlawm hnih reuh hian ih tiang khan hun ka hmang mahse kan thian pakhat chuan a e tiraw i ti thei ang. I i aw chhiat te kha i hmu lian tuk a nih kha tih te kha min ti ni. I chuan chuan zan inah hian e eng pawh ni sela i ka aw pawh chhia sela in hriat theih chuan i Pathian ropui nan tiin i huaisen takin Pathian chakna hmachhuanin i ka rawn ding a ni. I chuan chuan in rilru in min lo tawngtai pui ula i ka aw chhiat loh chu in hriat kha i chutih leh zan nen i in lo hriat theih hram hram chuan i tawngtaina nen min lo ngaihthlak sak ula tih kha kan sawi duh a ni. Zaninah hian Pathian thu kan chhiar loh chu Petera lehkha thawn pahnihna. Petera lehkha thawn pahnihna bung thum chang riat atang hian i lo ngaithla ang. Petera lehkha thawn pahnihna bung thum chang riat atang hian Nimahsela duh tak te u, he thu kam khat hi theihnghilh suh u. Lalpa ngaih chuan ni khat hi kum sangkhat ang a ni a, kum sangkhat pawh hi ni khat ang a ni tih hi mi thenkhatin muanga an ruat angin Lalpa chu a thutiang kawngah chuan muang lo ve, tumah boral duh lo va, bih zawng zawng lo sim duhin nangmahni lamah a dawh thei a ni zawk e. Nimahsela, Lalpa nih chu rukru angin a la thleng ngei ang. Chumi ni-ah chuan van te chu nasa taka riin a boral ang a, thil bul te chu meia em rinna awm tawh ang a, lei leh a chhunga hnathawh awm te hi i a kang ral ang. Helai hian kan chhiar chhan pakhat chu tumah boral duh lovin mi zawng zawng tumah boral duh lova mi zawng zawng lo sim duhin nangmahni lamah i a dawh thei a ni zawk e tih Pathian thu na ti a ni. Pathianin hun tha min pe, kan boral a hlau em em a chuvang chuan vawiinah hian hun tha min la pe a ni tih hi i kan zavai hian han hria ila tih kha kan sawi duh a. Tin, Thuhmuan bung 22 chang 12 ah khan ngai teh Lo kal tur chu a lo kal thuai dawn e, mitin an thil ti ang zel a pek turin ka lawmman ka hnenah a awm a, a ti a ni. Mitin an thil ti ang zel a pek turin ka lawmman ka hnenah a awm, a ti. Eng ang lawmman nge Lalpa hian min pek ang le? Eh, tunah hian lo thi ta ila, rorelna hmachhawn ta ila, eng ang lawmman hi nge kan dawn ang le? tih hi eh keimahni hi inzawt ila a thain ka ring a. Eng lawmman hi a ni ang? Eng lal kum nge min pek ang? Nge chatuan hremhmun lam hi kan pan mai ang? Eh, chu chu keimahni hi han inti thi chhin ila, tunah hian rorelna hmachhawn tur ang hian han indah chhin ila, Eh, khawi lam hi nge i kan chan tur niang le tih te pawh hi i inngaihtuah ila i a tha in ka hria a, hei a chang chuan keimah ngei pawh hi lo thi ta ila i chatuan hremhmun lampang kha kal na tur ni ta se, chumi hunah chuan simna hun a awm tawh si lo vang a, i a ni lo hma ka kal palh hlauh chuan engti kawng pawhin ngaihdam dil leh mai ila. I ngaihdamna hun a awm tawh dawn lo. Chuvang chuan tun i ka nunna in ka thawin i ka taksa ka nunna i a chhuahsan hma ngei hian thuthlukna fel tak kan siam a ngai. Tunah hian mithi te hian hremhmunah hian an sim nasa lutuk an ti. An sim nasa lutuk mahse i sim mahsela tih ngaihna a awm tawh lo. I Lazara leh mi hausa chungchang thuah pawh kan hriat kha. Chuvang chuan simna hun, hawi kirna hun, e Pathian lamah e ke kan benna hun a awm lai khian e simah a lam kan hawi a, e a duhzawng ti tura e vawiinah hian ke kan pen hi a pawimawh hle ka hria a, e chu chu zaninah hian e kan ngaihtuah reng a, e khawvel kan hmachhawn mekah hian e Pathian tha a, Pathian ngaih a tha a, inlantir tura I kan ke kan pen fo hi i a pawimawh hle a ni tih kha i ka rilru ah a awm a, chu chu tantu ni mah ila i kan sawi belh ve zawk a nih chu Pathian in a thu kan zat tan min insawm sak tawh se. Amen. Pathian hmai lu tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaih em em tu zanah hian Lalpa hei Tawrpui Pastor bial Kohhran hmeichhia ten Lalpa hun rei tawh tak atanga an lo ruahman kan lo ruahman lawk zan inah Lalpa hi a tak ka hmu thei tura Lalpa nangman kan nunna te min zuah sak avang leh Lalpa boruak kan hrilh che a ni Lalpa kan thenrual thenkhat te Kan rawngbawlpui ten chatuan ram in pan tawh, san tawh mahsela, zaninah keini hi helaia i biakbu ka lo kal te hi Lalpa, nangman kan vang neihzia te min hriattir la, hun tha kan neih lai hian thahnem ngai taka Lalpa i ram tan a thawk a, nangma tan i sengkhawmpuitu ni tura ke kan pen theihna turin Thlarau Thianghlim nangman kawng min kawng hmuh zel ang che. Lalpa lawmthu kan hrilh che a, zaninah hian Lalpa. Mi tling lo te, mi fel lo te, Lalpa i rawngbâwl tura min thlang ve te hi kan lawm a, mi fel te chauh thlang lova fakna siamtu khan Lalpa i rawngbâwl atan hian mi fel te chauh thlang lova mi sual ber min thlang hi a va ropui em? Thinlung hian a thukzia a chhui phak lo a ti a ni. Lalpa zan hian kei i hma ding ngei pawh hi ka fel loh zia te chu Lalpa a hretute ka rawngbâwlpui te pawh hi an ni. Mahse, chuti chunga Lalpa i rawngbawlna tel ve thei min la siam thei Lalpa, ka lawm em em a lawm thu kan hrilh che a ni. Zanin ah hian keimah ang bawk a, Lalpa ka rawngbawlpui ate pawh hian insit ve tak tak an tam ang. Mahse, Lalpa i khawvel dan ah hi chuan Lalpa a fel fel te, Lalpa a mahni insawi fel thiam thiam te, Lalpa ṭan hun ṭha nei zawh a tih ang te hi khawvel danah chuan thiam chang a ni ṭhin a. Amaherawh chu Lalpa i kraws danah chuan Lalpa sawi insawi fel thiam lo lo te, Lalpa ṭhatna nei lo nia inhria te, Lalpa chutiang chu nangmah kraws danah chuan thiam chang kan lo ni zawk si hi Lalpa a mita a ropui kan ti a ni. Zaninah hian Lalpa i thu chuan Kraws thu hi boral mek te tan chuan atna a ni a, keini chhan lam mek zan erawh chuan Pathian thil tih theihna a ni a lo ti a ni. Chuvang chuan Lalpa he i Kraws thil tih theihna hi keini pawh zaninah hian hrethiam thei turin leh Lalpa he kan inkhawmpui chhunga Lalpa i thu kan ngaihthlak tur te, kan thu zir tur te, Lalpa kan thu ngaihthlak tur zawng zawng te pawh hi Lalpa thu taka min hruai lut tu leh kan rinna ti chak tu ah min hman sak la, Lalpa zan in han chutiang taka khawmpui hlawk tak an hman theih turin i thlarau thianghlim awmpuina leh chenchilhna kan dil bawk a, tin Lalpa kan thu hrilh duh tur te, Lalpa kan thu zirtir tu tur te leh chanvo neitu dang zawng zawng te pawh i thlarau thianghlim a dinpui turin Lalpa i kutah kan rawn hlan bawk a ni e. Lalpa kohhran hmeichhia ten kan rin loh ang angin Lalpa i rawn ta kan bawl ve a, zaninah heng khawmpui te pawh hi a tiak hunah keimahni vengah kan kohhranah Lalpa i rawn bawlna tiang chuan hma kan la leh dawn a, Lalpa kan hma hian eng engmaw harsatna te Lalpa hmachhawn tur tak tak kan nei leh ang. Chungah te pawh chuan i thlarau thianghlim awmpuina Lalpa kan mamawh leh dawn a ni. Lalpa zah leh ang khawngaih takin nangman i thlarau thianghlim huaisenna te min pe la, Lalpa ni ngial anga sakei bak nei puk pawh huaisen taka hmachhawn theihna rinna nghet min neihtir la. Tin Lalpa lal dah hu dah anga Lalpa milian Goliatha hmachhawn thei tura huaisenna leh themthiamna te pawh min pe la. Lalpa kan chhungkua ah ni emaw, kan khawtlang ah ni emaw, Lalpa tiang chuan hmachhawn tur tam tak ral beih tur kan nei ang chungah te pawh chuan huaisenna te, fin te, rinna chak tak Lalpa min neihtir la. Lalpa mar thil hnenah khan i rin chuan Pathian ropui zia i hmulh vang ka ti che em ni? a ti a ni. Lalpa chutiang chuan a unaupa Lazar mek pawh a lo hmu kir leh ta a ni. Zan la, Lalpa kan sawi dik loh te, kan tih dik loh palh te erawh chuan min ngaidam ang che. Heng zawng zawng hi min hmangaihtu duh tak Lal Isua Krista hming thianghlimin i hnenah lawmthu sawi thumin ka dilin ka rawn hlan e. Amen. Kohhran hmeichhe Secretary Vanlalthlamuani, Kohhran chhungkaw zat 400, hmeichhe member awm zat 778. Pakhatna, Presbyterian chhungkaw chhiarna statistics Pakhatna te, Presbyterian hlang chhungkaw zat 389, pahnihna, inawmpawlh chhungkaw zat 11, a vaiin 400. Pathumna, nitin chhung inkhawm nei chhungkaw zat 399, kan percentage hi 99.75 a ni. Buhfai ṭham ṭham ziah ṭhin chhungkaw zat hi 400 kan ni a, kan percentage chu za ah za a ni. Pahnihna, Kristian chhungkaw dinhmun nikum nena khaikhinna pakhatna chhung inkhawm lam Pakhatna te, nitin chhung inkhawm nei nikum aia punna chhungkaw zat emaw kiamna chhungkaw zat kiamna hi pakhat a ni. Kan kiamna chhan chu chhungkuaah harsatna a awm avang a ni. Pahnihna, buhfai ṭham lam pakhatna te, buhfai ṭham ziah ṭhin chhungkaw zat hi mi 400 kan ni. Pahnihna te, buhfai ṭham ziah nikum aia punna chhungkaw zat hi 13 kan ni a, Dawrpui Kohhran chhungah chhungkaw 13 in kan pung tihna a ni. Pathumna. Palina kg khat hralhna man zat cheng 15 a ni. Pangana te buhfai ṭham quintal-a kan hmuh zat hi quintals 500 point 29 a ni. Parukna a suma hmuh zat hi cheng nuai 7 5 430. Singnga 20 kan pe. Pahnihna, Cyclone Remal avanga tuarte tanpui nan CM Relief Fund atan cheng 7000 kan pe. Tin, Agape Camping Centre-a tui verh chhuahna siamna atan cheng 10,000 kan thawh ve. Tanpuina leh Krismas chibai bukna pawh Agape Camping Centre-ah hian cheng 10,000 kan pe bawk a ni. Bial thurel buah zuina in hnam ze tha leh Kristian nun dan dik leh Mizo tawng dik humhalh kawnga inzirtirna tih leaflet thupui chu Next Gen Organization atangin Doctor Lalmalsawmi resource person a hmangin hun tha tak kan hmang a, nufa lai leh nu mi 165 laiin hun kan hmang thei chu lawmawm kan ti hle. Kan kohhrana thawktu chi hrang hrang hnenah leh heng Home, TNT, OKM, TBCC, Agape Home leh Hospital, Synod Hospital Durtlang leh John William Hospital Lungleiah te Christmas chibai bukna kan pe a, kan sem chhuah zawng zawng hi a vaiin cheng nuaikhat singriat 10,000 a ni. Hnih pariatna November ni 29 zirtawp ni ah khanin ni lengin chawhma leh chawhnuah Kohhran Committee te nen hmangin ruai te kan hreh a, hlim takin hun kan hmang bawk a ni. Chuan Bible chhiar chhuak mi pahnih te hnenah hian chawmawina nupui kan hlan a, a va mak awm ve pawhin ti maithei a, amaherawh chu hei hi Kum tina an chhiar chhuah ziah thin avang hian an chhiar chhuak tam tawh em a, chawimawina hlan hi phu kan ti a, kan pe a ni. Tin, Bial Kohhran hmeichhia ina a buatsaih puitling Sunday School exam mi 12 te hnenah khan lawmman atan dekchi bel kan pe bawk a. Tin, kan Kohhrana mi hmeichhe member pawh ni lo Kohhran member atanga kum 70 tling chin te hnenah hianin Christmas present atan ipte chei kan pe a, chuan kan Kohhran member mi pahnih te hnenah hianin Christmas chibai bukna atan cheng 3000 ve ve kan pe bawk a, chuan kan Kohhran member damlo mi pali te hnenah hian cheng 10,000 theuhin kanna sum kan pe a, chuan ni 16 December ah khanin thawkran zanah khanin KTP te buatsaihin advance Christmas hlim takin kan hmang a, hla te kan va rem ve a, tin buhfai thram zawng zawng te hnenah khan lawmman kan sem bawk a ni. Pastor bial inkhawmpuia hmeichhia palai zat tihah khan pali palai kan awm a, Presbyterian inkhawmpuia hmeichhe palai hi kan awm lo a ni. Report petu Lalrinmawii Secretary khan zawng kha kan report. Chauh ni lovin AR Kohhran hmeichhia te pawh an tel a, a awm mawi mawi te pawh kha ni maithei ni eh an tel ve a ni tih kha kan sawi a. Tichuan tunah chuan report kan lo ngaithla leh ang a, ah Saron Kohhran hmeichhia atangin report kan ngaithla ang a, chumi zawhah chuan Zarkawt. Kum 2024 Saron Veng Kohhran Hmeichhia report lo ngaithla ang. Kohhran hming, Saron Veng Kohhran, Kohhran Hmeichhe Secretary Pi Chhuanmui, Kohhran chhungkaw zat 424, Hmeichhe member awm zat 753, Presbyterian chhungkaw chhiarna statistic lo ngaithla ila, Presbyterian hlang chhungkaw zat hi 411, inawmpawlh pawl dang nena inawmpawlh chhungkua hi chhungkaw 13, a pahniha belhkhawmin 424 a ni. Nitin chhung inkhawm nei chhungkua hi chhungkaw 422 kan nei a, chu chu a percent chuan sawmkua pakua point panga pahnih percent a ni. Buhfai ṭham ziah ṭhin chhungkaw zat hi 424 kan ni a, za ah za tihna a ni. Kristian chhungkaw dinhmun nikum nena khaikhin hi nitin chhung inkhawm nei nikum aia kan punna hi chhungkaw 28 a ni a, kan pun chhan hi Kristian chhungkaw committee hmalakna vang a ni. Buhfai ṭham, Buhfai ṭham ziah ṭhin chhungkaw zat hi 424 a ni a, kan pun chhan hi eh nikum aia in a tam vang a ni a, kan pun kan punna zah hi 22 a ni. Buhfai ṭham hi kg ah cheng 15 in hralh ṭhin a ni a, kan buhfai ṭham zawng zawng hi a quintal kg singa 2002 a ni a, chu chu quintal chuan quintal 120 leh kg hnih tihna a ni. A pawisa in cheng nuai sarih singriat 30 a ni. Kohhran hmeichhe rawngbawltu missionary 24 Synod kal tlangin kan ruai a, Synod kal tlang lovin rawih kan nei lo a ni. Hmangaihna in a naute pahnih chawm lai kan nei a, hmeichhe rahbi tleu tanpui enkawl mek hi paruk kan nei bawk a ni. Kan sum duh dan tlangpui chu Faith Promise thla tin a lo lut atangin thla thar bawm duh atang te, inkhawm thawhlawm leh committee thawhlawm atang te, zambul sel hralhna atang te leh group pathumah kan insiam a, chung group pathum te sum tuakna atang te in a ni. Kan sum hmuh zawng zawng hi cheng nuai 14 singa 7 705 a ni a. Sum hman ral zawng zawng hi cheng nuai kua singriat sangruk zanga sawmnga a ni. Kum inchhunga kan thil tih report tul a ngaihte chu kan kohhran mi kan hmeichhiat pui rahbi tleu te mi paruk hnenah thlatin pawisa tanpuina pein kan tanpui thin a ni. Kan kohhran member mi 20 chatuan ram pan te chu cheng 2000 theuha ral ralin Kan ral a ni. Biak inhawnga inneite lawmpui nan chhung inkhawm bu leh buhfai ṭham bur pek ṭhin a ni a. Chhungkaw 13 hnenah Krismas thil pek pawisa cheng 2000 ṭheuh pek a ni bawk a. Mizoram State Cancer Institute, MSCI, Zemabawkah Krismas thil pek atan cheng 2000 pek a ni bawk a. Positive Women Network, PWN, ah Christmas thil pek atan cheng 10,000 pek a ni bawk a, committee member lo ni tawh min la dampui te hnenah Christmas sipai buk nan cheng 10,000 theuh mi panga hnenah pein kan tlawh theuh bawk a ni. Pastor bial inkhawmpuia hmeichhe palai zat hi 30 kan ni a, Presbyterian inkhawmpuia hmeichhe palai zat hi pahnih kan ni. Report petu R Malsawmi Secretary. Ngaihthlak tur hnuhnung ber Zarkawt Kohhran atangin zai pawlpui zai turin lo sawm ang. Chumi zawh chuan Bial Secretary hnen atangin report. zat hi mi 20, ex officio te nen mi panga. Tah hian kan bialpui pa te bakah, kan pastor leh bialpui pa te bakah buhfai ṭham ziaktu pahnih te nen kan zavaiin mi 25 kan ni a. Ni kum chhung khan committee hi vawi 12 kan nei a, office bearers committee hi ṭum hnih kan nei a ni. Inchhiarna lam Presbyterian chhungkaw hlang hi 1113 kan ni a, inawm pawlh pawl ram leh an inawm pawlh mi 28 te nen 1241 kan ni. Tin, Kohhran hmeichhe member zawng zawng hi 1340 kan ni. Thawktu chawnna lam. Synod Mission Board kal hlangin Missionary sawm kan chawm a, tin Jubilee Project hi kan nei a, kan Jubilee Project ah hian BD zirlai tlangval la nunpuia fena te khuaipuang vengthar a mi hi tunah hian Bishop Theological College ah zir mek, BD zir mek Kolkata ah hian cheng sangli in kan chawm a. Tin, he kan Jubilee Project hi kan hman tan atanga Kraws sipai leh Missionary kan chawm tawh zawng zawng hi mi pariat vel an ni tawh a ni. Tichuan, buhfai tha chungchang, buhfai tha hma kan hmuh zawng zawng hi kg zawng hi Central atanga an rawn tih dan a nih vangin kg nuai khat 78 156 a ni a. A pawisa fai a kan hmuh zawng zawng hi nuai 26 7 sang 340 a ni a, hei hi kan hraihna leh chu cheng 15 a ni. Tichuan hei Bial Committee in kumin hian rel thar a ni a, chuanin kan buhfai than ret hi Cheng 20 in i ti pung ve tawh ang u tiin tun kum thar atang chuan kg ah cheng 15 atangin cheng 20 ah an ti pung ve ta a ni. Tin, chu bakah chuan hemi buhfai ṭham chungchanga Kristian chhungkua a kan intehna buhfai ṭham telh ṭhin hi kuminah hian heti kan Zoram Presbyterian Kohhran Hmeichhiate inkaihhruai dan kum 1018 a kan hman ṭhin kha SEC ram tihna in kum 1024 khan ennawn a ni a, tichuan kan dan tharah hian Kristian chhungkaw intehna hi buhfai than hi telh a ni tawh dawn lo a ni, Kristian chhungkua chiah kan inteh tawh dawn a ni tih kha kan sawi lang a. Tichuan Kristian chhungkaw dinhmun a kan bial huap a kan dinhmun hetiang a ni. Kan a pumpui a, kan inzat, Kristian chhungkua a lawmpui pastor bial inzat hi 1141. Tah chuan nitin chhung inkhawm nei zat hi 1128, nei theih lo hi mi 13 an ni a. Tichuan a percentage chuan 98.5 kan ni a. Kumin kan pastor biala nitin chhung inkhawm intehna sang ber chu Dawrpui Kohhran Hmeichhia te an ni a, tichuan nikua thahnih tun Sunday chawlhni hianin trophy zing inkhawmah hian hlanna ni an ni dawn a, hemi hlan tur te hi kan bial chairman upa Doctor C Zarzawmiana a ni. Sum chungchang kan sum hmuh zawng zawng hi cheng nuai nga singriat 7 zariat 41 a ni a. Kan sum hman zawng zawng hi cheng nuai nga singli sangli zaruk 95 tuna kuta awm kan sum kawl lai chu singli 3 144 a ni. Rawngbawlna langsar zual te Kan hriat angin nikum ni riat atanga ni 10 March 2024 khan Mizoram Presbyterian Kohhran Hmeichhe Rorel Inkhawm vawi 12na Dawrpui Kohhranah kan Pastor Lian kan thlir a nih kha. Tah khan kan Pastor bial chhunga riak ul chu mi 502 vel chauh an ni a, kan beisei aiin mikhual kan thleng tam ta lo erawh kha chu kan hrilhhai deuh hlek a nih kha. Tichuan. Hemi tumah hian Central Committee khan thlengtu kan nihna angin an tih ngai reng reng lo, chhimtu chhim kha min phalsak ta a, kan bial chhung atangin rorel inkhawm kha mi 17 laiin kan chhim ve thei a, tin Dawrpui Kohhran Hmeichhe Centenary kum a lo nih angin rorel palai leh official zawng zawng te kha Dawrpui Kohhran Hmeichhia ten Centenary lawmpuina thil pek an lo buatsaih vek kha lawmawm bial hmingin lo thu kan sawi a ni. Tin, pahnihnaah chuan rorel inkhawm thurel angin Kohhran hmeichhe enkawlna hnuaia Women's Centre hmun chawma puan ṭhui zir chhuak te hnenah puan ṭhui khawl hi an zir chhuah hian kum tawpah hian pek vek ni tawh rawh se tih kha rel a nih angin keini Dawrpui Pastor bial te chuan puan ṭhui khawl pahnih man tur hi cheng 10,300 Central Committee-ah kan va theh lut ve a. Tichuan December ni thum khan 2024 khan Women's Centre Closing Function-ah hmanpui tura min rawn sawm angin kan bial aiawhin member, committee member atangin kan zu hmanpui ve bawk a ni. Pathumna, bial inkhawmpui thurel leh zuiin kan bial Puitling Sunday School zirlai zirlai Isaia bung 40 atanga bung 16 hrilhfiahna Bial huapa Kohhran hmeichhe member ten i exam zawhna kha kan Pastor, Pastor April min thang tha takin min siam sak a, tah khanin khami a exam zawng zawng, bial puma exam zawng zawng kha mi 120 kan ni a, lawmawm kan ti hle a ni. Tichuan a palina ah chuanin bial inkhawmpui thurel pawh zuiin hetiang hian hma kan la bawk. Enah chuan bial office bearers ten bial chhung kohhran tin te tlawh chhuak vekin thuchah suina te bial chhung kohhran tin te nen inkawm hona hun tha tak kan hmang thei a. A binah chuan hnam ze tha leh Kristian nun dan dik leh Mizo tawng humhalh kawnga inzirtirna Rev. PC Lalropia Urthah Pastor, bialtu Pastor in a min ziah sak kha Tha takin leaflet tha tak kha i kan kohhran tin ten hlawk takin kan zir a, chu mai ni lovin kohhran tin ten kohhran in tinah kha leaflet kha kan sem chhuak vek a, nuam kan ti hle a ni. Tin, pangana General Secretary inkhawmpui lian hnen atanga ngenna kan hmu NICCWA Biennial Conference Assembly chhuak angin thingphun uar chungchangah min rawn ngenna chu bawh zuiin bial Agape Camping Centre-ah Durtlangah kan bial Society for Community Care hruaitute kaihhruaina in bial Kohhran Hmeichhe Committee member ten ni 17 thlaruk 2024 June thla khan Tlaizawng Cherry Blossom kha kung 30 kan han phun ve a ni. Tin, paruknaah chuan Dawrpi Pastor Bial Standing Committee ngenna angin khilaiah Agape Camping Centre-a bial nge Durtlanga tui verh chhuah sen sawmna tur atan khan bial hmingin cheng 30 kan thawh ve a ni. Khang zawng kha kan rawn bawk a ni. Chuan Saikawt Kohhran Hmeichhe Secretary tupuan turna awm te puang turin a lo kawk ang. Khawmpui palai zawng zawng te kan kohhran a in chet tlat a hmun chhungin hlim taka leh thlamuang taka inawm kan duhsak cheu a. Chau deuh thut te emaw han chawlh duh riau te kan awm chuan helai sawn chawlh buk a awm a, inthiarna a awm nghal a. Tin, hmeichhia te inthiarna kha he lam panga zu chhuk khian helam side ah hian a hnuaiah khuan a awm a, a hnuai leh ih Sunday School Hall sirah khuan a awm bawk a, mipa chu he lamah a ni a. Tin, inkhawm vang apiang hian a hmingin thingpui leh chhang them te kan sem ve ziah dawn a, chhuna erawh chuan puarna khawp te pawh kan sem ve ang a. Tin, ih tui in tur duh mamawh kan awm chuan hemi hnuai chiah helam sirah khuan cooler a awm a, a hnuai leh chhuat zawlah khuan helam sirah khuan cooler a awm bawk tih kha kan han sawi a. Tin, ih Pathianni tlaiah Kan Kohhranah hian chaw ei ve tawh vek ula kan duh em em a, Kohhran te pawh kan inbuatsaih ve a. Hemi in kan inkhawmpui a nawm theih nan hian Kohhran Committee a phur em em a, Kohhran Pavalaiin an phur em em a min ṭawihawm ṭha a, KTP te kan engkim engkim an ni a, innawm nan, inhlim nan theihtawp kan lo chhuah ve a. I zanriah ei tur kha eina tur hresa In besa te pawh awm thei a nia, eng pawh ni se, hresa pawn hresa lo pawn kan thalai te hnenah a hnuaiah khuan in report a, i hresa pawn hriatsa te in kha neitu te hming kha sawi a khatiang khan ni se, inthlahrung miah lovin ei tur kan ei duh e tih a inziak kha awm thei ula thil a mumal dawn a ni. Chutiang tur chuan tih tak zetin palai te kan sawm che u a ni e. Awle, tikhan zanin a kan program chu kan zo ta a. Tunah chuan lawmthu sawina kan nei ve ang a. Hei zanin ah report ngeihnawm tak tak Kohhran tin atangin kan ngaithla a, khang khan rilru luah khawp mai. Tin, chumi bakah chuan Zaipawl Zaipawlpui ni awm vek kan niin ka hria hei zanin a mi chu Saron Kohhran Hmeichhe Zaipawl te, Dawrpui leh AR inkawp Kohhran Hmeichhe Zaipawl te, Zarkawt Kohhran Zaipawlpui te inzavai a chungah khan kan lawm em em a, kan thiam tawkin ka thiam tawkin lawmthu ka sawi a ni. Sawm nawn leh theih na hun te awm se, sawm nawn tlak vek in ni tih kha kan sawi duh a ni. Awle, tunah chuan kan inkhawm a lo ṭin dawn ang a, Secretary a sawi ang khan inkhawm banah kan zavai atan hnuai ber ground floor ah khuan thingpui tur a awm a nih kha. Kristian hlabu number 173 na kha hlim takin insa teh ang. Kan sak zawhah hian Reverend Si Ronghing-a hi kan beisei theih ang chu maw? Bennett malsawmna min chin turin Reverend Si Ronghing-a kan sawm dawn nia. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh thatna, Pathian kan Pa vana mi hmaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna thlamuanna duh tak chu in zavai hnenah hian tunah leh kumkhuain lawm zel rawh se. Amen. Amen. One, two. Aw.